ram vachal then som thum pasarina lal ina chuan lut ngalin lal le upate wal upate chu ngui ngia hian an lo thu thapa ra ra ta ron lut po chu tu man an lo en lowa abiak po an lo be lo ne achunga thil thalo tak thleng turin harwan relani aring maya walupa biak zama chu a han mel zawa ma se ani po noilam bi ngarin angoi hle le a an ngai tu mu khlom hle ti ria takian an bi ngai bi ngar ngarin an ke zung pui emo an kut tang emo an ti se sek thunga chutia tu man engma soilo le an biak lo bok awang chuan achunga hremna tur chu an a hle anga a soitu ni an hre tlang hle ani don hi ati ril ro neu newa nakira chuan upamin alo ding chuaka ralrat arem rema khan lo thu ve phot maite eng kan ti zota nge moni a thalam nge a thalo lampo ka hrethiam tanek love lal in chunga ivalu khan kan lal hi ni kho hrelowa alet rengin ivamu ni khan kan ria adik rengem a han ti phota ralrat a chuan o adikalom lal nu nen chuata an lo mu ve ani tin alo changa upamin bok chuan ni kho hrelovin an om tak nge om tak lo ifin fiem a han ti le ta ra ra ta chuan fi a ran loe leng tung lal fa pa kha a om ve reng si a chu tiang ti na hun a om lo ani a lo ti le maya upamin chuan ole thil om zia chu hei hi ani e leng tung lal fa pa le kan lal dulian ate anin biak rem nuwa thom an hria tawangin chuat laia ni kho hrelo angin an mutangota pasal tha ral ra ta lo lut ta sia an mang ang ruviau mai thayane ma se kan lal dulian a ril ruput ang tho pu vein kan sal te chu a khongai vele ta an plan chuwa theinan a pui ta zo kane he thil thleng hi khomi puite hne na soitam mia po ka ngai love thil za thla takane ati pung nguta ra ratan sung thil a hria chuan makati kher mai lalnu le lalpa khan an lo ti der mai mayamo avamak bok vemole ati chuak hiala walupa biak zaman lo sangin ni e kan lalte nu pa le kan pasal tha te hian ril rumun khat an puani kei ka ngai dana chuan hei le chen fingfel taka romin rel sak thin tu kan dal hian ngai tu na thui tak mangin thilati ni in ka ria khongai tlak te a khongai neberin ka ria e thil diklo ati om po ka hrelowa ati tadua upamin alo ding chuak wata ni e kan wal upathu soika adik na chen a om nge yang ma se kan khowal rualten luchum ban chum huamin ralan baya chung an ral baina an mi man te chu kan lal le kan pasal tha te hian an khongai wangin an lo chua zalen ta ani a hei tuka thilpoi a om don emne luchum ban chum huama beitu kan wal rual te mai engpo kan hungam to don emne ati tapiap maile upa pakhat alo ding chuak vele a kan upamin thu soika karil ru chia ani e kan lal le kan pasal tha te hian thil diklo an ti ne aron ti vele tatlat mai an boruak chu atang chho don chau ni hian a hriata thil a fel don lo le a hriain walupa biak zama chu alo ding chuak vele a lal le upa te thukara keini no pangin thu lo cha chu ve zen po ai thlahun om viau na chungin soive nge angai tlatin ka hrasia adik lo zonga kan soidon ani chuan kan lal le kan pasal tha te thil ti hi diklo takin kan suwa thei viau wangle maro chu a eng zonga kan thlir ani ero chuan diklo em a om ho lova chu wangin ril ruzau takpuin ingai tuang u ati man chawa nisina upamin khalo ding hluain kan thukhel laia hian ruwa man na om sa a ang ka ti hle mai kan lal kut ke ber pasal tha ra ra tale wal upa biak zama ten ni a tuna kan wal upa thu soipo kha kan ria e
lungdar kho in rel bol dan kha ka hria tovin alo vadang lam na sata em eng thil dik lo nge thlengta hi aron tile ta pia pa upadang palila in an thlop zui ngal zat boka upadang pathum te ro eng ma soingam lovin an thu tareng mai wal upadang te la chu an ngoi thak mai sia lalpa po chu achan a cheta hle renga nakira chuan tlangwal som ni rual hi aral thuam nen an ron lut ta khup mai le upamin chu chuat laia veiton sekin kan lal hian anga atlin lawani lal nitlak ani to loe luchum ban sum huama atana ral beitu te mai eng zana chang po relawani alal na mang tangkain a in luling tama ma ani e kan mit wat lawani chuan nakin zela lungdar khomi puitan a thalovin ala tor hlel om hle dona heng zong a hriasa vekawangin mi torot ral hra ta po hi avul lianin avo bik le ani kha a han tile ta lal tu lian po ngoi mai bik tolvin muang changin ading thema ilo heti wang phiang sen hi animo tlangwal te ron hruai lu tak mai ne eng tiklai tang khanin nge kalal thut pha hi i ta ilo vir chan le ngoi takro i du chu i mu nge mulo kan hrekhopang tlang au pa tlang wa aula lungdar khomi zong lal tuala kal khom turin an hril ro le lal tur kan thlang thadone ti in wa awang che lungdar mi puite hian tunge dik zoka tunge lalatan andu kan hriang chu atilet ve ta saka upamin chu nui huain iti te chuan nituke a khomi puite chuan andu chu thlang mol ro se tlang au pa han kalkual ro le alo ti ve boka aral hra ta chuan an sal nula te a chuata ka wanga buai an nelo ti te lal du liana lalna ita phiaru an lo om rengani ti te a hria chuan a thin rim rukher mai a tira a in thla hun te reng len khan tuna chuan chet ve a hun via win a hria ma se hun rem chang a om lo wanga ngoi ri ani tharum manga chin fel thai ni sela chuan an lal du liana tan chuan an nun na thapral rei po angam nge yang le nakila chuan upamin bok chuan wal upa te u kan thu chu hetiang hi alo ni ta sia ngoi ringin min lo thlir thap ani ang chu nang pasal tha po kha ngoi ringin lo dingang che tharum manga chin fel thei ani lo ti i hriat kha tharum tho itumani chuan heng tlangwal rul te hian an kam ngal topang che tin wal rual som ni tha zette chu amel kuala tok fang an nga nu chuan tlang au pa alo let le ta a khomi puite chu an local khom to e ma se chung ko ro kholna wangin atam jok chu anon kal theilowa aron kal chuna te po hi khomi pui thawan ni a in thil ti tum chu a enga po chu lo ni se in ti thei thawang chu mo ha mel zeta tholuam chung hian atia upamin chuan te reng mai mi engza po local khom se an du chu an thlang theialom khomi pui an ron kal tam lo san po hi kan lalan nin to wang te po ani lawang ti tu nge soi thei cheu aron kal chuna te po hi a thu zoma a vo bik te po an lo ni reng mai theiasin ma se ami chona angin kan kal tlangang khonge pon le ra tangin kan thil ti tur chu iti ang umyang tin pona a chuak ngala an zawaya pona an chuan nu chuan tlang au pa lo chuak ma hretin lungdar in zathum khua in chal mi puite chu mi zani po atling bang lo hi lal tuala chuan an loading thup boka ina tamang a in ron kal chuak an tlem le ani ti po ral hra ta chuan a hrathiam khiawa walupa biak zamane na chuan kaput ruanga kanu le ka farnu te ka zuk boi pui lokange karon chole ngal wat donia tirusa sa in aput bo tadaya tlang au pa chuan lungdar khomi puite u kan thu le ha chu hei hi ni e zan ina hian lungdar khomi puiten in lal tur in thlang dona e chumi ma chuan luchum ban chum huama
kan wal ruaten ralan baina an mi man salnula te pani le ral ra ta sal rol tharte leng tung lal fapa ron lut ru te chu kan lal du lian ale kan pasal tha te hian an lo chua zalen ngotani tin a aw lo lowa upamin chu lo tong ve le in ni e tlang aw pa soyang khan kan lal le kan pasal tha te hian an ni na mang sualin lungdar wal ro te lu chum ban chum huama an man sa chu an lo chua zalen ani a kan wal ro te hi enga ma an ngai lo zia an tilang ani hetiang mi hi lalatan kan la du zel donem lalatana la du zong chu mual veilama khan kal khomula ama min chona ange in lalatana min du zong chu mual ding lama khan kal khom ve thung ro u a han tivin chaka khomi pui local khom te zinga mun lia thena mun khat om vel chau lal du lian lama chuan an kal tatlat mai lungdar upamin chuan khamo kati reng kha kan lal hi khomi ten an lo hne to hle ani tlangwal te u zan ina lal du lianan lungdar lal tur chu khomi pui ten an thlangang ati kha in hre thewang mo upa te le wal upa te khan in hre chiangang mo a han ti sala wal upa te le upa te chuan an hrenge boxia an hriat thu an lo soi cleara lal du lian chu angoi ngal thunga amirin em a thluak bur berin alo phiar rengani ti reng hreloin that alo suwa so chin ka ani a hriat suwa meu chuan a tlai zo ta si lungdar kholal tur chu khomi puiten thlang ro se ti tu po ama nge ani a alal in chu a chua san angai don ta engtin nge a om tak ze langle anu pui lalnu lam chu in thiam lo takian a hoi phaya lalnu ero nuailam bi in akun ngar thunga upamin ve chuan khaile tuna tang chuan lungdar kholal kanita tlangwal teu nak tuk chuan ai huna lal du lian hian lungdar khuwa a chua san lo ni chuan in nuk chuak don nia lu chum ban chum huama ral in bei tenge ka ani chuan adu thu nge in alo chua zale na sin enga ma angai lo chewani a han tile ta piapa lungdar tlangwal te pon lal kutle ke ber tu soi chu an oi mel kher mai ral sha tale walupa biak zamatan pon ti ngei na a om lo ani bere upamin chuan soizom le in kan pasal tha ral sha ta kha khonge om ta atlan cheta emni ani po kha nak tuk chuan ei ma in a farng du le anu tenen khuwa an chua san tur ani ang walupa biak zama khan soidu anayem ani po athu soya zirin a chung thu kan relang atile talung lunga walupa biak zama chu loading in engma thiam thu soitur kanei love kati diklawa te mingai dam ula min shem du ani po in lom takin in mi shem na su kapomange in khongai ina dong tu mai kani e atidam duaya an lal thar chuan kha chu agai thlak anuam dewe ngai dam na sang ber dong tlak ani khuwa tanga no chu em chu an tok lawanga ma se na tuk chuan ai ma in sechal a choi tur ani ang chu a sechal choi chu lungdarin lal thar anei lomnan talngal ani anga tlai lama ruai pui kan kil ho don nia khaile zan ina kan thurel chu atop ta e tin mi pui te chu a chin tir ta veka mi pui te an chin nu chuan wal upa te le upa then khat te po an chin ve ngala lal du lian chu in chung a lutin a thukun ngara thil thlen dan zong chu ngai tu le tin a hun ton chu hre omati tak zetane a hmalam hun tur phai chu ngai tu angam po ani lo hial ome khothen om te ne na an in hallai ani boxi atan chuan dam thlak hlel na reng om lo kopin anun chu zan khat thil thuwa a in thlak lok ani ta sia a chunga eng tak thleng zelang mo upamin bok chu lo lut le in upa panga lai hian an ron zui luta lungdar lal thar chuan lal du lian zan in chu heta hian ilariak thayang maro chu
lungdar mason na tur eng emo soiho kan dua kan ho soiho chung chu ilo in thiar fi hlim ri donem niang ma se kan rei viau mai thaya tleivar ema kan om ero karing lawa thamlo zet hian a han tia laldu lian po athin rim ngar kher mai ma se eng ma ti thei anei to silo angoi de uwang wanga khonge akalta kang alai chin tela chu lungdara tanga ninga vel zeta kala hla a an om vek boxia a u nauten a hun ton hi lokreve se eng tin tak ron nga yang mo ti te angai tu neu newa valupa biak zama te bel don nge ral sha ta te a bel zo kang le a in ngai tua na samaya nekila chuan chung pui zo valupa biak zama te bel roi mai chu thazokin a hreta a eng soi set lovin a tho hluaya a upamin lal thar lo ni ta lam chu hoin lo ngai reng ro kalu i lawat lo ni chuan zang khuwa in bung but hun alai nei nge yang ti in lal nu lam chu a hoile a tiro le i kalang miang khuwa nun za anga yanga mi te zara ril tramin kan to hlum bik em nang a han ti zoma lal nu chu noi lam bi in angoi renga lal du lian chuan a han ko non le china nakina chuan lal thar chu nui lui huwa hoin lal du lian inu pui po hian a thlop lo che awani mel em nangma a ikal meyangai don ta ani kha ati tamaya lal du lian chu a hoi hai kher mai lal nu lama chuan hoin enge thil om zia hile ati hawa lal nu chuan zoi sapian min thethiam sham ro kalak lo zo to ni ingai ngain min ngai mai to nia ati zo rualin lal thar chuan nang zui ai che chuan ka maya adu zo kani kha tu na tangin ka mai ani tong alo ti zom zata chu thu zet chuan lal du lian chu adeng na kher mai ameng phar on thei hiala lal thar vek chuan makti in lanalu tuk du su kanin trom na arei to lom zan in atangin mi trom ve thei to don lo ti na mai ani e a han ti le chia phei chu lal du lian chu a lo chawani bere kha le chen kha eng ma helowin alo om rengani ti a riat phei chuan a thin rim lu tuk chu in sum zo lovin lal thar chu anam tarok rok renga ma se upadang ten lo chel pet vatin pon lama ama veng tu tura ati tlangwal somrual zet anron lut ve ngal boka lal du lian chu manin an ruai chuak ta a tuala thain akut an nung khir boka lal thar chuan idu du ipan theye ma se khowa ruala khosunga kadla mu che ni chuan he ilal in thin sala ma nge hian ilu katarang kalwang wangro ti tuarin a hnung zanga a tlo zui ngal zot boka lal du lian chu a tlobok thlora rang taka thole ngal vatin han khoi let ve hi atuma ma se tlangwal som riwal zeten an lo chel ngal thapa wangin engma ti theilovin ading le tarenga lal thar vek chuan kut mi thak itum le ni chuan ilu kala ngalang khuwa hi chua san la ilal thu thleng hi ron lak let itum don nia ati sala ilal in hi ron lak let itum don nia ati tak chuan lal du lian ril ru ane kher mai athin rim na zong chu tumru na in thlakin alal na lak let le chu atum tarana ole kakalange rei rial lovin karon kir leang he kalal in nge ya hian ichung thu karelanga ka sala moitu ini ang tivot arain akal tanal nala tlangwal te pon an nangai thokle in lalin chu an veng thapa lal thar le athurol pui te pon rorelin an tana lo om thei tur om an soya lal thar chuan ral shata lai ora valupa biak zama te hi lal du lian lam tang an ni don chianga kan tan an lo om thei viau bokang fin rol chua kan da that an ngai ni zan in la hian ti nga lila a that karinge tlangwal pahni khan zuk ko se in chunga hian tlangwal som ni rual lo bi ru in
in chung aron lu huna kan lo boron ngal huk maidon nia chutiang chuan amal malin kauta ila an pathuma naktu kho eng muman to lo tura kan siam hanga yani tin tlangwal te chu hara hra ta ko turin atir liam ngala